hlauh emaw thil ngai nat lo zawng hi chu kan nei deuh threwa Milar le hmingthangte nga hlauh nei maksak zualte tunruma hian kan Lawrkhawm le don ani Megan Fox Megan hian Jimmy Fallon sowa a hlauh hi soichuaka le kharo hi ati thei thrak lo ani ome a film chantur script te chanchin bu le khadang reng chu an tua mani lo chuan a khoi hlei thei ngai lo ka kuta thlen rualin kamur ngal sung zele ati Billy Bob Thornton Angelina Jolie pasal hlui a hmelen poa miswal pa a changtur niom tak hian furniture hlui a hlau tlat pek Billy hi pianon le na ring tu ni in kanun masalama thuthleng hian min lo volume to te poni mai thei heng bungro hlui bula kom hian ka ngai angam ngai lo ati trum khachu bungro hlui hlir mai an hmanna thingpui dora hian a chol fu peka thil leile in chu soilo a thok po ka thothangam meu lowani ati heba ka hian clown na hlau boka hemi hlau ko ngai ro hi chuan amal lem lo thung lem chan thiam Johnny Depp po hian alo hlau ve chia bokane Winfrey Opera Tokso manga hosa mai opera hian thel red ahlawin angai theitlat lo ano panlai na pi hian thel red hi kholin chuara adatlar pu thin hanioma hetatrang hian ahlau tranta nia soyani aso nei dona thel red a khap chu soilo so an nei na turina chuan thel red thial chunga lu hi phallo hrim ani an soidan chuan trum kha chu chothenga ami khwal pakhat hian thel red alo hnu chiani ome opera hian a thleng chopin apai tawang wang mai ane Pamela Anderson Bewa cha changtunu hian dar thalanga innen ahlau ve bok dar thalang hi ahlau tina nilovin ahlim thla lo lang chu ahlau zoka mel chiale pian nal lo te po ainti ani mai thei mani in mu hi nuama tilova dar thalanga innen mai ba ka hian tvia alan na chu ayan du ngai me lovane tvia kanin zon na sathin telul nen lauzong hi chu ai nang lo deuh te po ni mai theye Woody Allen Movie director Woody Allen hian engki ma hlau sangte mun to te le ran nung te mai ba ka rong tak lutuk te ramsa atanga eitur te thlengin a hlau vekane hlau anga ema wang hian chindan po danglam tak tak kanei nuala ain bolna thliluana tur chu bolin la ya nilovin asira ada tir thina balhla po ain tia chin ai dona mun saria aphel masazia thin bokane Kira Sedgwick Kevin Bacon anupui hian fakna le cartoona chole thlai antrong tir thin hi ahlau apasal soidan chuan fakna hetianga ei thei thil anron trong to hi chuan pindan achuasan ngal wang zelane no pangtana hlimom turan siam hi arab tlat mai tinane Alfred Hitchcock Tlasrang film siam tular Alfred hian an komna athil hlau hi puanga chu artuyane artui sol pup mai hian minra pa ake hnuwa achung mo eng tuiril ron chuak te hian ka om atinuam ngai lo tina soi mitam takina film siam an hlaulain Alfred hi chuan a film en tu te chome chu alo hlau ve mek tinane Nicole Kidman Australian lem chan thiam chuai hlei theilo hian rule mai mom ti borvel chu lo hlau poni se thil lom takane ma se pheng phelep a hlau tlat thung asoidan chuan no pangkani lain kan in hung na gate bula hian pheng phelep hi anom no thina hel turin pala kalon liam lo chuan a hnuaya te kalut thina ni ati Nikola Tesla muchuak tu ro puitak Nikola Tesla hian nat na hrika hlo wangin mihring in de hi angai theimi alo mihring kanin de hian nat na hrik kanin kai chhong ti hi arindan ania pumpel ram dan angai tua thina ne heba ka hian tlereu abikin beng bea tuikep lungom hi a hlau telbok Tesla hian chindan mak sakzet mai nein pathumina semral thei tinon du chi ania hotela thlenna tura pindan number pathumina sem theilowa chuan athleng du ngai mi alowane Napoleon Bonaparte Friends lalani main Napoleon hi anram sipai hruai tu ro pui ania mel mate a hlau lawani mai thei
zote ro chu ti tak zetin a hlau thung ani abul hnaya zote nom to hi chuan a phi cheng zele antia ti thai than pa hangai to lo shwai tu zinga zote hlau hi an tam viau mai bok Adolf Hitler Julius Caesar le Mussolini te po khan zote hi an hlau ve boka mania thune na pum bil hruai tu te le zote hi an in milwak lo te po ani mai theyane Andy Roddick American tennis player Roddick hian sazupuya hlau trum khachu St Regis Hostela Easter line a thlenga apindana chuan sazupuya nga in thuam Easter bunny lem hiron luta Roddick hi athidang lo chau ani ome Easter le in ti hlimna hmuna sajupui lema in thuamte latheyang bera om adu thin bokane Sean Combs paf de dia tangin PDD tin hminga thlaka atopa phei chuan Didi chau ani to ahming tak Sean Combs hi rimoi le fashion lama hlotling viau ma se kezung chal sei hian a om atinuam thei meu lawane trum khachu The Tonight Show Kate Beckinsale ne nanin landuna ake hi voi khata mu thuak bak chu a en non le du to mi alova achan nan zo chuan ke hi kangai na lova abikin kezung chal sei deuh hi chu a hlavin ka hlau tina soyane Adele The Beatles nuwa Britain zai thiam hlotling bera chalngam Adele hian tuipui kama om thin savachi khat seagull alo hlau vetlat bok asoidan chuan kum komi vel kanilain vur zorna a thilei turin ka chuk thla a konga chuan seagull lian tak mai hi aron thlok thla a min ron lamai do na hrein ka hlau hle ani heta tang hian seagull ka hlau na hi are thei tak tak to lowani tina soyane Kylie Minogue Australian zai thiam hian The Telegraph ne na a hlau zong hi puang chuaka kor khaina hi ka hlau chu ani de uberang chuara thom no kan khai zonga ari te hi ka ngai theilowa alek lam thrim thrim hi nuam ka tilawani atia kor khaina bera hlawa wangin athom no reng reng chu chuara athlep thamai thrin ane Nicki Minaj hemechere par hian kailon kalthei escalator hi a hlau deuh ninalang Los Angeles NBA in khela entrumin buaina alo chok chuak to a achan ber chu escalator a chuan du lo wangani thlona trum mun ti bor vele ro thatakin achuang ve thau thina hemitruma a hlau tlat chane ro hi chu hriat ani lo thung George Washington America President Masaber hi raldo konga chuan pasal thra Continental Army General ni theinga tania a hlau ber chu nungchunga phumane kumsang kha jasari somko pakua khan athi lek to tin ama ompui tu te hna chuan aruang chu phum lovin ni hni chung da turin angena thi chiang lovin an phum palang ti a hlawani nungchunga in phum hi khati hunlaya damdoi thiamna ala thatlo wangin a thleng fo tura ngai ani nge a kumzabi som parukna le som pasarina chuan hlautlang lon takte po ani bokane Richard Nixon President zinga atna tanga bangom chun Richard Nixon hian damdoi na hlau an soidan chuan damdoi na hian alutani chuan dama aron chuale aring lawane kumsang kha zakwa somsari palia khan thi chuak re theilo wangin damdoin hi panpuya ngaya atrang nasakhop mai mase kalau chuan athizo kangtia an thlema wangin hre tak chungin akal tashram aniome Natalie Wood Franglui lem chan thiam Natalie Wood hi zote yang deu ani ve thung tuya hlawa abikin tuya omchu a hlau le zualani engtin nge he hlau na hi nei ti hriat ani lova ma se tuya hlau tian hriat na chu anuin leya adin tir trumin ania he le hi an lem chan na ta na an siam niin Natalie hi tuya tlaturania adu lo hnuwa anu hian helai hmuna om theina tur hian abumte angai hial bokane makve tak mai chu Natalie hi longleng atangin zan khachu tuya hian tlain athia hemitrum hian a pasal nen longa hian chuangin thim thama tuichunga omchu a hlau em awangin a pasal chu kalsan tepo atum hial nia tarlanane anu phei chu an hma in Natalie hi tuipuya tlahlum tur nia arin thute a hlauna wang hian alo soi to boka chu atok tatak takane Robert De Niro The Godfather changtupa hian haphoina man ruwa a hlau ve bok
heng hap hoi na man ruwa te hian nat na hrik an ken te lawangin thi pui thamani atia atrul to pani lo chuan dentist apan du ngai lawani Christina Risi Casper changtunu Risi hian inchunga hnim khoi hi angai na lo mai ni lovin ati hlei thei thrak lo a drop patia inchunga hnim khoi omna reng a chuan kaleng non khat khop mai tina soyane